Selesih ah tawngtai rawngbawlna Pathian Lalram chanchin tha hrilhin kan han vak chhuak a. Hei Selesih kan ni thum rawngbawlna a ni tawh a, tiang chuanin Pathian hnathawh ropui tak ah in tinah hian kan hmuh ni ringawt mai a, ram lo thleng tur Pathian Lalram hi chhung tinah hian a lo thleng tawh nih hi mawle tih mai tur a ni a. Hei tunan dar thum a nia, dar thum leh chanve thleng velin ti la kan tia. Hei veng chhak lamah Veti quarter lamah khan an leng chho a, hei a khanna tawngtaina te kan han hmang a, chutah chuanin ah hei inneitu nu ber pawh hi in dang ang bawk khanin ani pawh hi Pathianin mang lamah te pawh hianin he Pathian lal ram, ram chu Lalpa ta a ni a, rorelna hi a kutah awm tawh dawn a ni tih hi mumangah te pawh lo hmuh tir a, A sawi hreh khawp mai a, mahse a sawi ngei ngei a tulin kan hria. Chuvang chuanin a lo ngaithlatu tan pawh khanin malsawmna a ni dawn a, ringhleltute khan Setana lalram hi a tlawm dawn a ni, milem ban sawm nei hnuaiah hian kan awm reng tawh dawn lo a ni tia kha a mumangah te khan a hmu ni bawk sia chu chu kan han sawi tir dawn a ni a, an sawi ang a, mumang thui lutuk pawh ni lova han sawi sela tunge ni hming kha? Silalhuthangi. Thil a hluih hut ang i maw? Nia, i mumang kha i sawi hreh viau nang a, han sawi hrim hrim teh, engtikah nge i man kha? 2022 te rawh. Aw, 2022. September ni 11 zan. Aw, aw, a nih chu. Han sawi teh, engtin chiah nge i man dan? Chu, ka mumang chu he chhim lam ka ti mai a, a then chuan khawchhak lam a niang te an tia, hei ka sawi na maw? Aw, aw. Thil hlum hi a rawn eng lo a, a rawn inphelh phei zel a, chuan en rawh le tia kan en kha kawngpui nuam lutuk ih nuam em em mai hi a lo nia, chuan chumi hnuah chuanin ih thlipui ka ti mai sipai te pawh kha awm chuan ka hria, chu chu an lo eng lo a an lo in vai vel kha ban sawm nei hi a lo tla lut a, kha khan ban sawm nei khan ih hauh beh tum khan a lo khawchhak lam atangin sipai ni berin ka hria maw kha kha an rawn eng lo kha chu ban sawm nei khanin a rawn Vai ve nia ban sawm kha ka hmu chiang lutuk. Hemi vai Pathian i milem ban sawm nei an tiang deuh hmel hian ami hmu an tin nge? Aw, ban sawm nei ka ti mai. I chuan kha kha palian ka ti mai a, kha kha a lo kal khan ti hian a rawn vai ta a rawn englo a ti chiah hian a ti a ni maw? Chuan ban sawm nei kha A hawlh ka tia, a hawlhna kha ka hre lo. A kut chuan a khawih chiah pawn ka hre lo. Hetiang a thin hnun vel zawn niin ka hria. Ban sawm nei kha a tlu ta rup mai a. Chutah chuan ih ban sawm nei a tlu, chutia an intih buai lai chuan pa mi pakhat hian a min lo hnuk a, a hrangin awm rawh a tia, hetah hian a hnuk a. Chuan A hrangin awm rawh a tia. Chumi titu chu ka hmu chiang khawp mai a, mahse ih eh mihring ni tho chuan ka hria a, ka hmuhna ah chuan maw? Mahse kha khan, kha vek khan a nia min bia. Chuan chu kawngpui insial ka tih maw? Chumi ka sawi thel vel mai mai. Chumi englo ah pawh chuan en rawh le. A tia chung lam kha maw? Chung lam boruakah khanin van boruak ka ti mai a khitah Zoram hi Lalpa ta a ni tih kha a inziak a ni. Chuan chumi inziaka chu ka lo en ringawt a. Chumi hnuah chuanin ban sawm nei tluk hnuah chuan lir nghing nge thlipui hei thing te pawh a insawi nasa a. Kha khatah khan ram hausakna kha rawn vawrh chhuak a, ih a ropui lutuk a, chuan thi leh dar rangka chak lunghlu chenin maw a lo tam lutuk a, chuan chumi hnuah chuan hawi rawh le a tia kan hawi leh kha hei oil ropui lutuk kha lo chik tur tur mai ni. Chu chu khawi hmunah nge ka hre si lo a, hria ila hai chhuah ka duh. Nia tiraw. Mumang mumang a la ni rih sia tiraw. Chu chu aw chuan a lo chik tur tur a hetah khan a tawp lamah khan heta ram ram chu Lalpa ta a ni tih kha a lo inziak leh a ni chung lam vanah khan. Chu chu ka lo thlir a, chu kan ram hausakna kha lei ih a hma lei tur lo kal hma khan milian ho khan rawn lei rawn ei an tum a, a phal lo min hnuktu khan chuan ih politician te an nih saw min ti a, chuan ih min hrilh a, khang ho zingah khanin ih ka hriat te pawh an awm. A ni maw? Mahse ka sawi peih lo chung chu. Le sawi kher a ngai lei nem. Chuan aw chuan Pacher keini ang ih Pachhia ti mai ang te khan an lo kal a. Khang khan an la a, an ei pawn ka hre lo, an lo mam ve. A ho lutuk. He Pachhia te pawn engtin nge tih kha, Pachhia te an lo tlai tih a mi kha, Bible ah khan ka lai kha. Chuan, chuan chu ram hrang hrang milian ka ti mai a, khang ho khan rawn lei nge an tum kha maw? Ka lo en reng a, an lei dawn em mi ka tia, pakhat khan kan lei dawn lo kan thleng dawn a rawn ti a ni. Chu chu kan lei dawn lo kan thleng dawn a tia, mahse pawisa kha a bun an bun ruih ruih a, an an hmaah theuh khan maw? Chung lo kal ram hrang hrang lo kal te chuan an bun ruih ruih an hmaah theuh khan an chhawp a, hei ka ngaihtuah dan zui mai mai danah chuan ih a chhang huai huai an ni mai awm e tih kha ka rilru a awm a ni. Mahse kha kha engtin nge an tih zui ka hre lo a, chuan chumi hnuah chuanin hei keimah kha ka harh chho ta maw, a thi thei ta reng reng lo ka mumang kha chuan Kan upa pakhat te kha ka va hrilh ringawt a maw? Ka mumang hi chu pawh thla khat hnuah a ni ka hrilh ni. A rei thla khat mai ni lo ang, thla hnih thla thum zawk a ni ang. Chuan a va mak ve i la sawi fiah thei sia a tia. Aw ka tia ka hmaa inchhawp ang hian a awm tlat a maw? Chuan ka fate tuna mi phei kha chuan I mumang mai mai nih kha sawi sawi suh aw hi a ti thin a. Khati ang khan i mak deuh deuh hian mang hi ka nei ka nei a. Kan ram tung ding tur ang ti mai ang. Hei naupang te ka nih lai atang khan mang hi ka nei thin a maw. Hei inthlan dawn boruak chhoh ah te ka sawi ngam ngai lo a. Ih Pastor chhawnna dam lai pawh khan ih kha Pu Kap Thianga Sihphir ami Johana pa khan ka pa in a lo han hrilh a, Pu Sap Rawnga te ho kha a lo ko chho a, min kaih kuah vel a Pu Chhawna khan maw te chen te lo kal teh a tia min lo kaih kuah vel a. Umm Pastor Suak Chhawna khan. Aw. Pastor Chhawna khan maw i ka mumang a hriat duh avangin naupang kal a nih chung chuan. E a nih chu. Kha te te khan a. Aw nia chulai ah chuan maw nichina i thil sawi Pathian kha ka nau Darrema hlawn do bai Hindi thiam miah lo Hindi zir turin Allahabad ah ka tir tia ka sawi Tuan lutuk hma khan nangmahna i lo tawn i sawi kha ropui ka ti riau a, engtin nge kha khalai te kha han sawi lawk teh helai Hindi tawnga i lo sawi dan ringawt kha. Mak thil mak a nia kha kha maw? I kan in bulah hian labour ho khanin i kawng hi an rawn ti fai a min rawn Kan kawtah an thawk a, khi lai khian kan awm a. Nia, khatia sawi lai kan in a tih lai khan thlirtu tena in lo hriat atan hei Veti Quarter ah tunah hian kan awm mek a ni, Celestia maw? Chu pawh chu quarter thawng a nia. Chu chu ka va chhuak thin a, an tui halna hre si lo, keimah ah hal ih. Pathianin min hriattir aniang chu a hal ngawih ngawih a, ka ro huam huam hian ka hria a. Ka lut a, ka tawngtai a, ka tap a, khumah hian ka bawk khup a, ka tawngtai a, ka fate ber kha a vak ṭek ṭek thei chauh ania. Chuan a lo tap ve a tikhan ka tap hawm hawm a, kawtah khan an thawk a, Dar 12 chhun dar 12 lo rek khan an inah an haw mai tur kha ka ui ta tlat a, lo kal ru hetah thingpui in ang u i ka tia i a ta te kha engtik lai nge ka kan pawh ka hre lo kha. Engzat nge ni i la hre thei? Pai chu maw pali. Pali maw aw. Chuan room ah hian ka lut a, keimahni Mizo Holy Bible kha ka la a. Mizo Holy Bible kha ka chhiar a, Pathianin a lei leh van a siam a, mihring a siam te aw ka chhiar a, chuan khami atang khan ka per dawr dawr a, Pathian hmangaihna avanga ih kan tan Lal Isua lo piang a, kan tana a thi a, a thawh lehna te tikhan kar a kik deuh deuh zung zung mai ni maw Bible chang kha aw. Kar a kik deuh deuh kha ka chhiar a ni, chuan Mizo tawng hlirin ka chhiar emaw ka tih kha hei kan pa kha a thu ve reng a, an kal hna tan a hun leh takah khan an han thawk leh an chhuak kha, khati em em khan vai tawng i lo thiam a ni maw a ti, vai tawngin ka hrilh loh kha kan Mizo Bible a nih kha ka chhiar vai tawng hlir alawm a rikna a tia, chuan chumi hnu chuanin Good Friday te ih hei hnam dang helaia awm ho khanin a tei mai mai a an hman ka hlau a, chung lai chuan Good Friday ah ruai te kan theh a kan kohhran hian. A kum thuah khanin 1986 vel i ti Pali aw pali paruk chho chuan Good Friday chu maw zanah khan Good Friday urlawk zan ve a nih chu. Bible chhiar chhuah ka rawt a, i thuthlung thar bu kha a Holy Bible te chu a kar tluan tluanin an ni labour chuan an chhiar hman lo si a, zan khat i chhiar chhuak ang u ka tia, thahnem ngai deuh mai hian kan pa chu ar kan lei a sawh chiar siam turin zan lai rilṭam ei turin ka siam ka englo tir a, chuan Chu kan chhiar kha kei chuan anni vai ho chuan anmahni Hindi tawng an chhiar a, kei chuan ka ka Mizo Bible kha ka keng a, thuthlung thar khan ka chhiar bak kha ka keu zel a, an chhiar bak pawh kha ka keu zel a, an chhiar bakah khan ka chhiar zel a, kan inchhiar kual zel a ni. Chu a mic kha kan hmang ve a, a rik chhuahna kha vai tawng hlir a lo nia ka hre reng reng lo a. Khaw Zotei pa khuan hi nu zit zet chu vai tawng a va thiam em em ve a lo tia khati ang vel kha a nia. Chu chu i e i ka hre lo chuta tang chuan Pathianin hei Sermon te i min pek pawn i vai tawng hlirin ka sawi thei ta marawh chu hetia kawm thian kawm nan chuan I sawi leh thei vak si lo a. Eng vak ka ni lo a. Mahse tunah hi chuan kan chawlhna rei leh tawh a, i kan kum te lo upa tawh a, ka fate ho te an tei ve thung a maw? Nia, i fanu khanin a lo sawi a, i nau Darrema, Pastor Darrema hlawn deuh kha ka hria nia ti hei, Masi Sangati lamah i fate pawhin an lo chhunzawm zel a, a lawmawm khawp mai. Chhunzawm zel, nia, ka tupa hi an tang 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 a, mahse an hna ten zir lo bawk nen an ti vek thei lo a, Heti hian a ni hian an ti leh a, tunah pawh a kual a kual a, khitah thingsulah te pawn kal dawn hmel kha maw? A ni maw? A ni tak chu. A, eng pawh ni se, vawiin hi Pathian remruat niin ka hria. Nichina i thil sawi, i Zo, Lusei tawng, Zo tawng kan tih mai, Mizo tawng kan tih mai a in chhiar a, Hindi a lo ri tlat mai tia ka rilru a lo awm chu. Pentecost ni kha ka rilru a lo lang a nih chu. Pentecost ni ah khan anmahni tawng theuhin an tawng a, mahse a lo ngaithlatu khan anmahni tawng angin lo hria. Tih lai taka kha ah nangmah chuan Pentecost lo thleng a nih chu mawle ka ti a maw? Tin, nia kei pawh khatia sawi takah chuan a lo ngaithla duh lo entute tan pawh hei Delhi a ka chhuk thlak khan Hindi tawng thiam re re lo kha Hindi tawnga Pathian thu vawikhat mah la sawi ngai lo kha ka nia. Pu Lalchuangliana Kawnsana an hotupa khan Pu Zaichhawn an thu sawi ve rawh se tia eng tawnga sawi tur nge ka tia. Hindi a tia. Hindi-in ka sawi ngai re re lo, ka thiam re re lo ka tia. Bengali tawng te ka chu ka thiam ta. Mahse ka dinga Hindi khan ka sawi ve ta ringawt a nih chu. Chuta tang chuan Hindi tawng khan ka tawng a, Hindi kohhran enkawl kan nih vang khan Cham Ut khumi Delhi-a kan mission centre kha a ni ta. Tah chuan tawng lettu berah ka tang ta a nih chu. Hindi khan ka sawi thin a nih chu maw? Reverend Lian R Lian Buanga Chu chu lam intum chawp Pathian a nih zia kha keimah ah khan a chiang lutuk a. Chu vawikhat pawh kan inkhawm chung lai chuan nan Mizo kan ti a. Biakinah zirtawp zan hian ka inkhawm pui thin a. Kan inkhawm bang kan haw thla kha Pakhat kha a a khua sik a, hei ka nu ka pa min ti mai thin a kan khang ho khan ka nu ka khua sik a tia tiang kan khawih a a lo sa var mai e hawng ang kan inah kan lut anga damdawi ka nei tha lutuk ania ka tia ka nei miah lo khaw sik damdawi na chhawngna pawh kan kawl lo mahse Pum damdawi Zelusil kha ka nei teuh a, Zelusil kha ka pe a mum hnih hi ka ei tir a, puan kawp hian ka tuam a, khan pian thutthleng ah a thu a, a thiante pawh an thu a, hla te kan zir a kan en nawn a, chuan a hnuah chuan a rawn thlan bawrh bawrh a, Ka khawsi ka reh ta ih ka ti ang te kha thil awm a nia maw a mak lutuk a ih ka risk ve tawp tawp mai a ti khan Pathianin a ring a ring a rinna kha a dampui a nia i rinna i dampui a ni e tih angin damdawi ka pek kha khawsik damdawi emaw tia ei a a ring a dam a ni mai a khati ang vel kha a ni. A ni chu a petu pawh ni ring bawk a Zelusil kha paracetamol angin thawk rawh se tih kha thinlung a lo awm a i pe nih hmel a a chhan chu pumna pawh ni lo enge khawsik na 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 Zelusil a khawsik reh thu kha ti thlan rawn tlak bawrh bawrh thu kha chu awm lo tawh. Khu feed mill u chhawn a chuan a hriang a feed mill Bula kan kal lai khuan a nia, khu ti lamah kan awm tawh a chu chuan ka khua sik hlauh mai ka khua sik hluah mai a tia kan khawih kha a lo sa vur mai e kan inah kan chhuk anga hawng ang haw thuai thuai ang damdawi ka nei a nia ka tia ka pe kha ka damdawi Zelusil a nia dur tlang damdawi in a ni ka lei mum hnih ka eitir a. Puan kawpin ka tuam tlat a tikhan, tikhan i dam mai ang ka tia, chuan hla kan en san a, ani pawh chu a thu ve reng tho a, khuasik chu a chhawk ve khawp mai. Hallelujah. E a lawm awm e hei, kan titi dawn zel chuanin kan tui lutuk dawn a, engpawh nise a lawm awm vawinia hei Pathian remruat niin ka hria a, Lo entute, YouTube lama lo entute bula kan chah duh chu tunlai hian hei mumang tih te inlarna tih te tam khawp mai a, inthlan dawn hian an tam lehzual thin a an tia, chuvang chuan khating ang chi kha a ni lova, ani chu inlarna pawh a ni hran lova, a sawi ang khan a nihna ang ang khanin a mumang kha sawi a ni mai a, amaherawhchu chu a mumang leh kan ram zawl nei te Pathianin a lo hriat tir a kha a in enge zul mawi em em mai a, I milem ban sawm nei hnuai an awm chhung chuan Zawnei Saikhawma inlarna khan in rama thil tha te hi Pathianin a la chhuak dawn lo a ti a. Chu tak chu milem ban sawm nei tlawm hnuah kan rama thil tha te Lalpan a lir nghing hmangin nge eng hmangin nge a rawn hai chhuah tura kha a takin mumangah Lalpan a lo hmuh tih lai te kha ropui ka ti a. Enge hmelma pa tlawm hun hi kan nghakhlel ngawih ngawih a ni. Nia politician te kha rawn sawi bawk a, politician te nei an lo tum a a tia, keinena kan hmuh nen khan a lo inzul leh bawk sia. Hei chu milem ban sawm nei politics ni lo hian amah Pathian hian a lalram hi rawn tung ding dawn a ni tih kan sawi nen chutiang avang an in a lo kal kan ni bawk sia. Engkim mai hi Lalpan a lo rel fel a nih hi mawle, mumangah te mitlawm te hnenah te pawh a lo inpuang zel hi a ropui a, Vawinia kan lawm tak zet zet a ni. E tunah hian Kohhranah khan enge. Kohhran hmeichhia rawngbawlna te ngei chelh. Ha, tu kumin chu engah mah ka awm lo. Aw, a hmain. A group ah te chuan committee ten kan han awm ve a. Aw, aw. A kan kum te a upat zel tawh a. Aw, aw, aw. Hahchawlh hi a hun tawh a, thalai an tam a maw? A nih chu. Umm, kum engzah nge ni ve tawh re re? November thla ah hian kum 70 ka pum ve ang. Nge a nih chu. Ka dam thleng a nih chuan. Ai dam thleng lutuk ang. Lo dam reng rawh aw. Tichuan ni e. A pe awm lo. Ni chin a i sawi kha a au te hi ka duh a. Zoram hi Lalpa ta a ni, ram hi Lalpa ta a ni tih te pawh i au ka tum a ka zak a i tih te kha hei i au dawn alawm maw? Hemi YouTube hmang hianin Pathianin a mumanga lo hmuh tir te kha hei kum upat lam nen han vak chhuak tur chuanin a hah pawh hah thlak a, mahse Lalpan nangmah hnena thil a lo hriat tir te kha Thlarau Thianghlimin mal a sawm anga mi tam tak ten lo harh phah nan leh he milem ban sawm nei hnuaiah kan awm reng dawn lo a ni. Pathian hianin ram tiam Zofate Kanaan thar Zoram thar Pathian Lalram hi min hruai thleng dawn a ni tih kha an lo hriat nan An lo var nan comment ah te pawh e aniang aniang ka ring an lo tihna turin Pathianin malsawm rawh se. Lehkha kha vawiin nia entin nge an koh thin che ka i hming kha chu i sawi tawh a entin nge ka koh dawn che Pi Pi Huthang Pi Huthangi maw Pi Huthangi nen vawiin nia an ina kan inkawmna chu a lo ni ni mai rawh se. Ngaithlatu zawng zawng te Lalpan malsawm vek chu rawh se.